tun chum ka video a chuan in ni thum chunga ka hun man dan toy te video a ka ron da khoma min lo clear sak le vek don nia Vain chu hei Dr. Zone na clinica ka vakala a clinic hi ramhun South Boston buluka khani na oma chuanin heigan muang hianin a chunglam panga ka chhozela a chan chu chunglam panga hianin medical procedure kha anti china wangin room chen khata hianin tin mun tur oma ke po helai muna hianin hei di hian ka omme kani chulangang kanti zo chuanin hei di hian ka ho thei chu ni maya ma se helai mun hi ka tlo lo na kha arei le tu ema an waiting room vel te hi kan han fang kwal velani an waiting room hi anuam tuk an lo siam dang lam to ka kal hun ber kha lo ri ve le de to nuam khop me so lai fan consultation room ya hey like view te chakop me nuam khop me an clinic chum chu ho tamai lo chuanin he an veranda lampang te kan han kal kwal vela ho mai kha harsa ka tia mun hi nuam lutuka mundanga te kalna tur kan le nei wangin helai mun chu kan chwa san ta phota is 7-day hospital adam lo kan pa hala vein try chu chuan hi an compound ania hey 7-day hospital achang view hi chalut tuka zana phei chuan a eng twar dona moi don lutuk view hi cha ema kan tilang ve mai ni nuam don Mizoram hi aizol hi biak in atam lutuka hoina pianga biak in hi lo he vena chuanin chhuana tur sang kan neya wangin tunu chang hian ki in siam chho chen dona kalute ka suzawa kan hanin siamanga tu lai hian hei tir hi lar em wang hne hi ka hmang ve chaka ka cha vea ka shade hi 221W natural ivory nia ka color nen ka shade nen chuanin a in mil veu thawa ke ma hi ka skin tone chu I warm lampanga pol leka ma se a neutral tho boxya kha wangan shade thlan hi boy thlak theilu tuka chema chuan tir hi a sponge hian hemi a sponge hianin ka hnoi tha thei vaklawa a sponge hana bet zela chuwan chuan brush foundation brush hi ka hmanga foundation brush han ka duang thal khan ka blend vele thei thungta tir ka in hnoi zo cha tuna han a coverage chu a tha thawa medium coverage ka tia ke ma chuan concealer ka man nge ngai ke ma chuan hemi ina ka mai cover tir tu chuan hemi hlang top hi chuan ka acne spots ka dark spots te hi a cover chacha lawa chuwang chuan concealer man te langai chumi ti lawa chuan Estee Lauder hi ke ma chuanin ka favorite nia ka dubera a chan chu a coverage cha ama hi a thik lutuk lawa hanin hnoi hian maya a feelings kha hei cha tup ang kha kan nei ve chuang lauta ama chu a cover cha tho ma se hi ka dubera hei hi chu tunlaya alar ema ka hmang ve chaka chuwa chuanin tir hi chu ka ti ve chen shima ka shade hi tir a chuan 21W natural ivory nia hi ka vun ne in mil tok vel viawa chuan Estee Lauder a kha chuan ratan ani ve thunga tlemin hemi tir a hi chuan a shade kha a light lo deuh hlek a dark deuh hlek ma se ka hmaya a lang dark chuang lo heti hian ka zawa nichina ke siam khati hian ka zau chia
chuan voina ti neu tur kan neya ka ti kha kan kal na te karon thi lang zen don nia voina ni ni na tan chuan a hmasabera banka ka hankal phota banka hian ti fel tur neu te ka neya wangin a hmasabera tan ka hankal photani bank ka thok te hian fel emema zofia ngai le ka shat lo ti fel ngai angam te kha an mani hian in min ti fel pui charchara an fel khop mai mundanga kalna tu de kalna ya wangin bank lampang thil ka ti fel zo chuanin ka chuak le wata supply office a hianin ka kal zo aya office lama thil chul ang kan ti zo nu chuanin kan ril te lo cha ma thil ei turin kan chuak pheya zarkot phei lampang kan pan me kani hei zarkot chu kan thleng pheya ti chuan kan thil eina hmun tur hi zarkota barista hian ani barista kan kalna hmun hi zarkota the chocolate room pia lok khania a inside urenga omani hei kan ei tur order te ron thlenga kan ei tur hi tuna wrap le waffle sania until siam hi tui reu ema a taste a changkang topa in local ve chin don nia ani thumnia chuanin bongkona ka oma bongkona hianin thil kan ei phota chuanin a hnuwa zema boka kan kal le don ani hei kan hmuang hian tuna kan omna hi bongkon KFC ania bongkon KFC a tak hi chuanin kalalut ngai lawa tun hi ka ve khat lu na chawania alo nuam reu khop mai thil kan ei zawa zema boka kan kal le ma chuan bongkon KFC pia luka khan RNS complex oma heta hian kan chanu dora ka zukal le lok dona hetia ka chanu dora ka zukal nuwa hian zema bok lam kan pan don ani chuanin hei zema bok chu kan thlenga tuna kan omna lai hi zema bok field sir lampang ve lampang khania he lampanga hianin kalna tur kan neya kan kal chan tur tak hi chu kemani ram thla kan lak du wang ania chumi tur chuanin zema boka hianin kan vakal wang ani
soituang khan helai hmun kan kal ni san chu kan ramruak thla kan du wang ania helai hmun hi kan zor lai ania alei du le shi chang du te kan lo omani chuanin min lo zot fia don nia zema bo ka chang khan ti hian kan hoa kan ho na lampang hi Falkland lampang ania chuan helai hmun in chung sen kan hmu hi prayer house chung china in an ti kha ani kan ho thlak na lampanga khanin chite field oma helai hmun hi an lo siam tharin an lo chei thana sa to emema amoi emema han hoi thovin nan kan han chol le zuai ni hei chite field kan ho pa in kan tlo vel mai maya alo chamtlung to lutuka artificial turf te pha ania hei a hmun hi nuam khop mai no pang le tle rol in khel du ho vo in tlaya he an lo in khel me kani helai hmun te hi moi to khop mai chite field chu kan no pan laia chite kan chat chin ang kha ani to lo re renga moi tol tu hei voin boruak hian nuam emema helai field hi ni danga chuanin ni asa in alum thei emema ma se voin chu han hoi thoven nan ati chi khop mai ni thum chunga ka hun man dan toy te min lo thler sak le wangin kalom emema a hmuna min ti ve nge po karinga video da nga te kan le in hule cheu don ya in zawain bye bye vek ule